hospital chuan chu kut te chu an lo tuama doctor an lo run meka doctor chuan a kut chu ati ul deuh thu lo soin ma se adam le vatur thu le enkol thatangai thu chu alo soya chu chuan music zirtir tu kanya nakin na a effect hengem ati chuan a effect lo tur thu le serious vakani lawa ma se thakhat vel chu a chol angai tur thu chu alo soya doctor ne na chuan lom thu shilin ankal tur chu uju chuan khwa po atlai ta engma kal ei lo nen engtika nge kan ti ang a han ti kwal vela chu chuan alaka tha chwa lui vele in ani chuan ei tur kan ngai to donem ni alo ti a uju la chuan i ti tlat te chuan le alo ti vele mai boka ti chuan room atang chuan an chhuak corridor ankal chu mi pakhat hian alo su chepa ma se uju chuan alo pot son mana chutia an a oma abeilai chu jawli khan lo mu in video ten alo la vela chu chuan chutia aveng him kwal vel chu aril ru chuan uju chu alaka tha ati in ama puina sa ati hle a chutia a han en chu lo fiamin uju chuan tinge min du deuh thu tem ni nang chan him tu che hi arun ti vel ma se in fiam zui borborin an dan chu jawli chuan lo cover veka uju chuan chu kut chu wanin hetia I rimoi tumna kut itina chu poi ka ti pui khop mai che a han ti a an tlei ro lai a ron langa uju te college function a chuan chu chuan violin alo tum chu ni in ngai thlalawa kala tum kha a thil tuma wang chuan a hoile ta khata chang khana ni chu hi alo du to ni ole ti te thil chu ei te ang ti ya anin kai chhuan nu chuan jawli chuan chu le uju te chu an kholawa anga ya engma an lo ni bik lo ni hi a ti ril ru restaurant a chuan kalin ei tur vel te chu uju chuan han order ra chu chuan engtin nge nang hi ka thil ei dui sha thei zo ka ati ani la chuan engma shat lo anei lo thu vel lo soya anin chan dan chu anin hnial tok em zui ei tura ron thlen chuan chu chuan ei han tum ma se uju chuan ei lowin alo en reng ti a mu chuan tinge ei tura lo thlen to hi ei ta che min en lo khan a han ti vela ani la chuan ne so zet hian ka ma ai oma ka du le ka thlir ve ang che chu kan pa ni te chuan than ni lowin in du ton kan ti ve mai the lom ti in akuta han vona tuma ma se alo la son wata amak ei mai te alo ti hlur ti chuan kai kwang ve la ka tum chuan alo la khal dai chu chuan ka lak tumani kha alo ti wata ani la in keima order alom alo ti ve thung iwa swal thiame o ti in adang chu eya ma se anu chuan kai kwang chu in khe sa vekin aron chopa ikutana sia ti in alo khe sak chu ni in chu po chuan lom deuh chuan ei ve maya chutia dinaran ei dun po chu jawli khan an thla lo lak sakin jin chuan chu alo thon atu kaloni chuan chu le jin chuan chu a mania thil thleng vel wang khan apa in alo kau duna chu alo thong ve le a keima wanga ni alo ti ma se jing chuan engma ani lawang ti in alo thlamwan ve a chuta nimin khan iuju nen khan engen ti a han ti chuan hospital a min shwaya chuan alo tlai ve to bok nen min puina sabok si a dinner kan ei dun ngal boka ti in chadeu chuan a shil ve maya apa chu an pahni chuan an lo nga ka arun thlen chuan an lo ding wata chuta apa chuan an pahni chuan hawin a mani ya jang chuan soisa kha mi hausa ve tak phapa ani thu te soin anti lo tur ta panti ani a han ti a jing chuan a phu tok che ani kha pa kha chu hi khoi lo tu ma sin a han ti po chuan apa chuan angai thiam thei lo boina nei adu lo thu le apa te ne na anin bek to thu soin in pahni in vakal ula amhinga moin ngaidam vadi lang che u ati chuan andu luk law ma se apa in ati tlata wang chuan an rem ti a jing chuan chu thlamwan ve in lunga su keiman ka veng him tlatang che ati a ani po alo bu ve ngat ti chuan ngaidam dil tur an chhuak tur chu an chat pakhat hian alo bia a chuta uju poron lang ve hlolin jing chuan enge hetai run ti ve miala mun danga vila tam tak in ya helama te om ve tak ni a han ti a ani chuan
abo ruak no mati thu so in chutia chu nen an lo ding dun chu thik ru hle in aril ru chuan ni zan loka chu hlui kan kil duna tunna mi padang alo din pui le manania ti in kalang u chuan ilal fanu kha event hi mangai donania ti in an chhuaka in hmuna hmun turan ti chu club ni in miswal pa la chu alerin meichi ho alo lom min alo om kholo pui kwal vela an va thlen chuan nula lo om chuan ngoite Mr. Lu ti in top tur chuan na ti a ani la chuan enge kaphur man viawa sin alo ti hlur ma se a ma a chu le jang chuan ding hmu chuan in siam tha in chu unau nu heta ka kya nga ron chute a han ti ma se jing chuan alo rem ti lawa uju po chu chutna a chuan in la boss tak chuan a chu thlangal ani po ding reng lo tur ti in Mr. Liu chuan chu ve ru ati taka chuan uju bula chuan an chu ve do na jing chuan ada ra han khoi tum chu alo om suna a chu thlak ral chuan a kor fol hak chu bil sok sokin uju le anin kara abe ka da boka uju chuan chu lo ati mel hle maya ti chuan ani ho chu an chu a Mr. Liu le midang ho chu zain an lam vela nuaman tina samaye an chan pashwai kharon chong chhuakin anin thu asoya unau nu hi violin kha tum le se anwam turania hetiang beng ching ai chuan a han ti chuan chu chuan an ma atum chu adu lo thu le violin za omna ati hniam a hlo thu alo soye uju po chuan thin rim deuh tak chuan heng mi duk dak lo ma a perform mai turani ini sha em ni alo ti a an chan pa chu a in thlashung hle jing chuan lo puin chu tiang zawng in a soi lo kha alo ti ve vat re ve deuh to hnuwa chuan Mr. Liu chu ron ding in karila cham emoi kan zawa in chu hlui ikil ho tiang u ati a akala jing chuan chu kut su wanin karila ti a han tum chu alo la son vata ti chuan an zui ve dokan an ki lai chuan jing chuan chu thurukin engma ei lo tura ti in film khurangai thu le an chan pa rwala ho va tura ti in emo uju rwala a han ti chuan uju po chuan lo pom pui ve a chu chuan ril ru chuan helai chu Mr. Liu te huang taw na ani si a an film khur ve le mai a han ti Mr. Liu berla chuan waiter kawin menu chu ala a chu adu order tur chuan a ti ma se jing chuan lo la in keiman ka lo ti ange ati a order ra Mr. Liu chuan ei lo hle adu angin thila kal lo bok nen jing chuan kai kwang kor chu khe sakin chu a pe a ani chuan te su aku shu faina tur chu alo pe vata chumya mu chuan uju chuan aku ta han do ve ringot te su chu a pe ve maya ma se ala son mai du si lo chuan adanga duanga in a pek bel li a jing chuan ril ru chuan khamiza na thil an ei dun khan aku ta shuk sakem ni le ati nau nawa chu hne na chuan i shuk sak do nem ni ati chuan a teulo kuta nei ve tho ati ta ka chuan lo nui ver verin dokan chu ti verin uju ma chuan ti su chu awati pheya nangma shu ve mai ro ati revak lawa chuan Mr. Liu ron chong chhuakin hotel hian hot spring ane sin eizwa kan zawa in kan va in chia dai do nem ni ati chuan chu chuan ani chu akal lo tur thu le a ho ma tur thu alo soya Mr. Liu lung oi vak lo chuan pona me kan zuluk ange ti in a chan pa nen an chhuaka pona chuan a chan pa hne na complain angin engma om thei ri lo tlat maya ti in alo lung oi lo na samaya ma se a thei anga an plan na lu pui chu an tum ta tho chu jing chuan hotel room pakhata chuan lu puin ta hian thil dang kan ti chungin lo omla tuma lo lu tir mia suang che a ti thlapa a chhuak tur a dar khwe tum chu alo om son le enge muti tak hian jing chuan po chuan an om dan chu nuam lo a ti to a chutia a chwa nu chuan chuan room te chu a han en kwala camera thuru ka omem ti vel a om lo ti a fia nu chuan a thoveng dewa bag le phone chu khuma da in ama abang chu a han ki ka enge mo omang tlata sha in a han nem deuh chu a bo lu drop mai jing chuan po khatia room atanga a chwa kha room pakhata jawli ni khosh lo lo om mi pahni in an lo din chila mu chuan man mo deuh chuan atlan lut nga la awangai ven vat chu thil chu uju le Mr. Liu chanpa khan an va mu ve chuta Mr. Liu chanpa chuan
in lal fanu kha nang po hian idu ti ka sheve kania ti in tuna tak phei chuan a him kherangim ka shelo aruma khan a han ti chuan uju chuan engthil chiang nge thleng a han ti ani chuan engma ti thei ka nei lo arum lampan watla ani mai alo ti ta ka chuan man mo deuh chuan a tlan ve nga la jing chuan la chuan mi papahni te chu alo nam ve sok soka Mr. Liu thianpa la chuan ke chuan ka sahim na ka ngai poimo berani ti in alo nui deuh hwa hwa a chu room dang da ya hian alo oma a omna chu mak ti in alo en kwale engtin nge heta ka om thei ti in Mr. Liu thil ti ani nge yang ti in a hlau hle a thim deuh rui bok nen chuan in pom kho min ano pan lai angai to chhuaka anute in room a akal nan lai vel kha mase in ti pachangin no pangkani to lau ti ya chhuana zuna tum chu a vot bok nen a thengang lawa chutom le in a hlau chu a benga hupa mase uju chu lo thlengin apan bata keima min hlau su ti in a bevat chu alo chapa a mit tui lo tling piaw chutia uju mu chu lo min I uju ti lo ko in heta hian ka thi do ne mo ka ti manalom ati a arel ru ti thoven nan uju chuan kalaka rem chang la in min kwa ve shim shimi chak chiang alo ti ve a chu chuan I mak thei ve e ti in in la sangwat engtini kan chhuwa theyang alo ti mase uju chuan lo lungai lo tur chuan alo ti wata a vota ti mel e ma bang chuan a ko chu phelin a khu a uju chuan I pasal hual ve po a secretary ani kha a ngaizawng ni nang ai chuan a han ti a chutia anom la chuan Mr. Liu kharon lutin a ron hlim lut hle a camera ron keng lutin a thil ti tum te chu a ron soi vel sex video lo sam saka chhuwa alo tum chu ni in mase chu chuan I du angin thil iti hau lawang alo ti ve a khoi han tum chuan uju chuan lo dangin khoi hlek su alo ti chutia alo chak viau ti a muta ka chuan midang vapuna han tum mase uju secretary le bodyguard chen khatan lo thleng ve cha nen andang chiang hle a uju chuan chu ni kho shelawa om chep chu pomin a secretary ne na chuan I kota ani hi kada ti in a chwa puya pona ambulance in lo ngakin anda lut nga la an thianpa te po an lo lang ve cha jing chuan le jawli an lo thlen chuan uju chuan jing chuan chu hnekin I hun lo ngak ro ti in ambulance sa alut ve nga le a thian te po chuan jing chuan chu an dem hle maya ani la in jawli adem nangma wanga chu la ka thil thalo a thlen chuan I chak lawang a han ti a akal ve nga le jawli la in chu a hwat na azwa sota jing chuan chu ne tumna samai si hospitala uju po lo om ve in anu le pa te hne na doctorin a thathu alo shel fia zo che a chwa nu chuan apa chuan chutia an om chu alo hau shepa anu in alo chan ve deu apa chuan lu chung ko mo nu hwal po ni kho shelo in om me ka a han ti chuan uju chuan nilo keima nu pui tur zo ka ni kha a han ti chuan apa chuan engthil nge moi ngai to ni a han ti ani la chuan taka kawakal te ang tia kalatum chu anu chuan lo danga lu chung ko akyang anom thu chu a shil chu an lo om pui deuh chapa nu te song chuan a khongai em a an thianpa khan thil thleng alo shil vek jing chuan thil ti zong nen anu thin chu a rim hle a chuta chu ron har chuan anin hual na chu po cha a ron rota jing chuan alo du law mase a thil tor engkim a kar lipstick a mule don photo ti velte magazine ti vel zong te kha a sha thiam vek thu soin a secretary nen a shat lawa anom dun zia thu te nen lam chuan a sha thu a soya keini lawin nangma hian min kal tir ani ke chuan kalaka in tha em a kanu le pa te om lawa chang in laka po kalom hle boka nute song po ka ngai na a ti chuan nute song po chuan lo rem ti puya I thutluk na chu kapom veke alo ti ve apa nen po anin hau deuh nge chutia an lo soi ho lai chuan apate le nu te kha an lo kala an fa pathil ti te kha poyan ti thu le an ni chu puya an project sam tura poisham tur chuan an langin shama messaging chuan engkim hi infa pa wanga thlenga ni a han ti chutia nga an pui ngai don lo ti a sha chuan anu te chuan chu ben tum messaging chuan lo dangin nu te song chuan lo beng le ta zoka nang ni hian in du in khoi the ni lo we ka fanu ani na hi ala pau chuang lo
ka veng hi mang an ti a thianpa khan chuak tura ti in alo nam chuak ve bawk nute song chuan engpawh thleng se i thutluk na kapome ti in akyanga adin reng tur thu a shila apa chuan atoke ti in chu hne na ilaka lu chung kwa po hian ti diklo kan nei ani ti in ngai damadila anupui ka in an chuak chu chuan uju kan tum chuan corridor a zo phei ve beuh bewa pona a bodyguard ten a chanchin le ama a chandan an soya sha chuan a ngai dan po anem le zwal hle a lu atum chu a chhunga tang mech mel thave dewa run chuak hlole uju ngaizawng nga in room diklawani ka kaltum na hi tia kalsuna tum chu a secretary run chuaka a belnu zok chu lo ni in chu po a thoveng sot a secretary chuan uju hne na miss chu po alo thleng che e a ti deuh lawng lawng ani la chuan ka benga chet lo alo ti a han lu chuan chu chuan a puina te awang chuan lom thu chu a soya uju chuan ilom tak tak lo anyang ilo kal har e mai a ti vel ani chuan ka kal thei ve le ani hi ka lo kal a ti ve a iti tak tak mu min lo kan tu te chuan thil pek te min lo ken a sin anti tak tak ani ti lan tir nan a ti chuan a le peka ni mai alo ti a uju chuan ani su pi min hop tir mai ro a ti ta kha chuan vani nom reu tak ti lang lang chuan a han hop tir don chu uju chuan a han chem dai sak le chuan nangman hop mai ro a tuilo mel e mai a ti le a ani po chuan van phun pe tak ti in a hop uju chuan iwa cherve jing chuan en kol thalo che emni a ti a mase anin hual na anti top thua soi chuan alo phu deuh zawk iti tak takem a han ti o ati chuan chu chuan tuna chuan ka free to boka mongka emo nana ka in letang a han ti chuan angai lo keiman ka nayang che alo ti wata nain fo atum che tia jing chuan ron lut hlol anom dana han mu chuan lung oi lo le a mase chu chuan engma soi thei inei lo in hwana ti to pani to alo ti ve maka mase ani chuan apum thei lo tur thu a soi uju ning chuan adar thalang ken lai chu thlau derin ake a ka thlau pal alo ti chu chuan entirnan mangin dar thalang ke angbok hian ilaka karil ruput dan chu ake som to alo ti ani thei lo kata che iniang ati po chuan a bodyguard ten an lo hnuk chuak dai uju chuan akutalo fuana masela thla in kawaha damange ti in akal tangmal dai chu pangpar lo rem lai chuan jing chuan chu ron lutin ei tur lo ken thu te a han soye mase ani chuan ka ei to lo ti in alo be thadu lawe chuta uju po lo lang ve ngalin jing chuan hne na chuan engei lo ti thil te chu kan ei to lom kan pahni in ati deuh khera jing chuan nang hi a han ti mase uju chuan tinge nupui hual ani to hleinem kata ani to lo ti in alo in la nei tu ve hle a jing chuan atan thil pe ka lo ken te chu a han phor uju chuan a holu tuk lo ti in kablar diamond bracelet pe khi amoi fe alo ti kwal vela an pahni chuan anin hnial chu chuan uju chu lova chhuak ro ati chuan thu oi tak chuan a chhuak ve maya akal nu chuan jing chuan chu thatakin chu chuan ti boi to lo tura shilin ama a jawli voice a record te kha a han play jing chuan hne na chuan kalaka hian na satakin thil iti swala engma soi boi thei ini lo ka che dana ati a chwa san pona chuan uju chuan lo pota alama minti hlawalom alo ti ve hlur an pahni chuan anin hna le ba papa mase anin du ve ti an hai lawa uju chuan ani anglo takin kei chuan ka hmangai na che hi thu mai ni lo che ja in kalan tir zok thinang a han ti deuh khera atana athil ti sakte kha chu po chuan angai to chhuak zu zuta an pahni chuan anin fo pa jing chuan alo mu a in re tum zet na in ate swal chupom ve in chhir deuh chuan na om ta topa ti chuan uju chuan a topa chuan a mei che hmangai ber chu a bei fe nuwa chuan a nei ve thei ta a top ta